Vawiinah hian Zokhawthar branch yma in hmeithai in a sa dawn a. Ka lang lo nge a nem a mi. A chhep vak lo kha. Vawiinah hian Zokhawthar branch yma in hmeithai in a sa dawn a. Zokhawthar branch hnatlang an ko ni a le ka lang ul e. Tuna hmeithai in sak an tih chhan hi ka hriat dan chuan lui kamah mi in hmunah in bawk a ni a tun fur tui len vangin in a sak sak dawn a ni a tunah hian patlang turin kan kal mek a ni a hmun kan thleng dawn a hei an lo thawk mup mup tawh mai a vawiin thlahrun awm ve kan tlai mai sia. Khawngaih camera blur vek e blur leh lo an fak thlang a hnathawh dan ro ro ah branch OB te hi kan han kawm daih dawn lutuk a hei hi kan president a nia. Le i sawi duh te sawina hun kan hawng he. Kan khawtlangah ruah sur nasa lutuk avangin kan hmeithai chawm tu nei lo leh mahni te chauha khawsa a mahni pawh insaseng hlei thei lo mahni pawh insaseng hlei thei lo tiang hawl Tiang hawl ngaia a ni a, saw lamah sawn vawk te kai lamah sawn a in hi mimal tlawmngaiin an lo sak sak a, nimahsela ruah sur nasa lutuk avangin tunah hian a in tui ah a tling pum mai a. A tan chen ngaihna a awm loh avangin Zokhawthar branch yma ten ruahmanna kan han siam a, hetah hian helai ram awl kan neih ah hian yma ram awl ah hian a dam chhung atana awmna turin kan tia bawk kan han khawr sak dawn a, vawiin ni ah hei kan beisei phak bakin mistiri te leh yma member te bakah khaw chhunga mi tlawmngai te an rawn thawk chhuak nasa mai a, vawiin nia a tha leh. Zungseng a rawn thawk chhuak ve lo te pawh sum leh pai zawngin hmeithai in sakna tur hian an rawn thawk chhuak mup mup mai bawk a sum leh pai an rawn thawh mur mur mai bawk a Zokhawthar branch yma kan lawm hle mai a kan VC te kan unit hruaitu te chenin MHP te chenin an rawn sum leh paiin an rawn hnatlang thei bawk a. Zavai chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Vawiinni ah hian hei a theih chen chen kan han sa anga ah chhuat te pawh hi cement a la zut ve tur a ni dawn a chung te anih vang chuan naktuk tlai lampangah te chuan kan invawm lut thei ang em tuk leh lamah nge ni ang tih kha kan ngaihtuah mek a ni. Tihian mi tlawmngai ten in an han sak sak mup mup hi a puitling ve ngei a nuam ti taka a luah ve theih pawh kan beisei tak meuh meuh a ni. Aw a tunah hian hei U Sangbuia Branch Executive Committee member in a zau zawng an sak dan tur vel leh a thui zawng te engtinge a in ruah hman dan vel kha in han hrilh lawk sela. Aw keini Zokhawthar Branch yma te chuan hmeithai a chenna tur mumal nei lo in kan sak sak dawn a, a zau zawng hi feet 12 feet 10 a ni anga a hmalam saw a varanda tur feet nga in a thlawk phei bawk dawn a, chuan khutah ekin tur ih kan zawm bawk anga. Chutiang deuh chu nia tuna kan sak hi min phal tam tak te leh ah khaw chhunga mi tlawmngai tam tak ten an thawh khawm te a ni a chumi bak chu yma in a tum dawn a ni. An la zo lo deuh hret a, mahse hei ruain mi rawn nang ching hlauh mai a. Aw lang chiang e, khi lamah a tam zawk an chawl a khi. Hei hi Zokhawthar thlan mual hlui a ni a, Portugal ai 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 champion lo zia.